Chibai levek ule tun tum chu mizo ten kan ma mo deuh kha kan soyanga chu thupuya kan hmu ang hianin customer care chungchang ani dona kan sheve kanga mizo sumdong te dorkai te dor an har anin du ti hi ni fau thina helam hi kan hriat tam ve deuh hlek anga ya thilzuar hrimhrim khan lo ngai thlachiang ta ula mimal anga sumdong ani emo mi dor ngak ani emo entirnan bank emo damdoi in anga receptionist kan ti ang chi te pok ha atel vek theng chu mase ka tiang professional hau kha chuanin an zir chuak vek toinarin om thawa an apply pe lo te pok ha lo ni mai theya ti chuanin ama saber pakhat na chuanin doctor chungchang hi ni ta a hemi doctor chungchang hi how to win friends and influence people a po hianin kan soi to a kan soi no le zwayanga entenan kek ngai na deuh ha kan lo ni ta ni chuan sangha kha kan man don ta a sangha kan man na tur ngakwaya khanin kan ei du zong tak kek kha kan va doctor ngai lo ani sangha ina adu tur changpa ta ni emo khaw te kha kan da thina chu tiang che chuan sum don na konga po hianin shal kan du ta ni ke ni kha chuan kan sum don chuan kan thupui ber chu in shal kha ni top ta a mase customer te kha chuan ine na le ngor kha an thlak hlel kha ni lem lawa chu ai chuan an ni po khan mamo le du te khan lo nei ve ta ni kha an mamo le du kha ipek masak chuanin ine na chuan an ron dor mai don che ni chu an mamo le du chu enge a sang ani theya entirnan atera chuan le po khan ron tum em lo mai thei a manzat te emo enge kha product khan enge ti thei emo a function dan te entirnan kha cream khan engtinge maya tho ti ang mai khang te kha an ron shedu ma support ta ni mase an le don lo ti hriat wanga lo biak chiat ang chi te chu ai chuanin an mamo an hriat du information te kha lo tok tar ma sa taila an du kan pek ma sa kha chuanin min dor na chan spok ha asang jok don ani in shal rengot lam kha lo ngai to lo taila voina kan in shal lo ni po in ale peka chuan min dor kha an har sat lo sot don ti na ni chu pani na chuanin nui mel khireng pe lo maila mel ena in hong deuh le nel om deuh hian om ve a smiling face put ko nga hianin a hnam ang hrim hian kan tha che deuem ti thei ni a ti lui ve thei lo to ka ni a tuman nam dang te po hianin an pian pui bi khian arin om che alawa dor kan lu a lo nui deuh sang hi lo tum bur ai chuanin min lo welcome hrim ani an mel khan dor po an cha kom jok dai ale peka po kan pan le ang ti kha achiang jok bok ta a ke phe chuan tumbo biak lui vak ngai ang chi hi ka dor tha pe lawani nangni po in ni ve ka ringa chuwangin panhi na chuan smiling face kha apoi mo ni pathum na chuanin tongkam tha hote te ti har sami alawania tuna kan soi ho hi tongkam tha in siala man te kan ti a sum do na phe chuanin aman le zwalani ti muk lawa lo welcome that kha ni maya then kha chuanin dor theilo tura an ngai emo an dor don lo ni an hriat deuh hi chuan mi te hi an shil tha pe lo mai thina ni khatiang kha sum don dan thiam le hlo tling te ti dan ani lawa voina min dor kher lo ma se emo an mani khan le kher lo ma se ni denga te emo an thian te an me hriat te bula po khanin advertisement kha min lo ti sak ve the ni chu an fel tak ani bia kan nuam tak ani kan tong kam tha kha a thlon don chuang lo ui lo wila biak nuam na chu dor kha an nuam ani mai dor nuam kan ti te po hi an thil kha va le sak an nuam ngor ni lawin ke mani mishing kanin dor na kha an nuama kan nel oma tong kam tha kan ui lo chuan kha dor nuam kan ni mai don ani customer te kha kan hip mai don ti na ni chu palina chuanin puina anron zong engemo atana solution anron zong ti kha vong reng taila customer te khan product kha lengor anron tum emo kan ti mai theya engemo a khan har satna antoka chumi sut kian na tura
solution chu an ron zong ani sumdong emo dorkai hne na khan entirnan a phekho kha a to te mo a cheta a chu har sat na lo ni a athar a ron zong ani abun tok tur emo adu zong tak chu solution kha ron zong tin ani ani lo le a mai kha bolta a mai bolta na tha cream ihne na khan leitur ka a ron melani a mai bol lo na tur solution a ron zong ani chu khatiang zel khan puina zongin min ron pan ti ang khan lo ngai taila chuda an du ber chu pui ani anta na a tha ber tur lo zon pui te emo ron dor ngor che kha an chak lo nang lo po dor tur kha dor dang atamani I hnen nge ya tanga leitir I du chuanin ama leitir ngor tum tu ni lovin a har sat na a pui tu zon pui tu te I lo ni a thei to pi lo chwa pui kha ni shal ti rangot kha iril ruwa khan lo lo ta se in shal lo hlau lu tuk ang te khan lo lo ila a momo tak mutura pui tu lo ni zok hlau tur ani chu I lo nei rem chang lo ani hlau po in I nei kha leitir tumin ain ang deuh tho tia non mai lovin a nei zok tura irin te kha ko mu hlau zok la a zon ang ni lem lo ain ang deuh tho tia kan leitir hianin a hnuam min pan she to thina ni in shal chak lu tuk mu khan min hu ve theya I ma cha ungai kha I ang don ani chu wangin in shal chak lu tuk ang ni lovin pui tu pui chak ang tur khan lang zokela soito angin sum do na chu tum khat chawa thleng ani lawa a le peka zela pui tu anga pui ilo in huam chuan a pan non le em don che ni chu ti ni lo chuan an nei min cho te kan ti thina kan phun thin hi kan pan non le she to thin ani pangana chuanin palina zul zui ang deuh khanin customer te hianin poimo ni an du ti share reng tur ani ngai sak zung thiam hi a poimo abikin tunla ya phei chuanin ramdanga te state danga te kan kalna sa to a chunga chuanin zoram pona customer te an treat dan thatak tak kan lo treat dan kha kan chenwal to a chuwangin mizorama customer kan kher lo zia kan she thar zela thingpui dora te hianin ban hi han phar sewila aron tlan ngal dor mai chinani bank te le damdoi in anga te po hianin min pui hi an chak zek zok emoti mai tur hian min da VIP thiamani khatiang na kha chu pannun le an chak om thin sum don na bi ka hianin kan Indian pui vai kan ti mai te phei hi chu an thiama anin pha hniam thei em ani an tlom thiamani voi khat ke pok ka thok ve to am customer te hianin then khat phei chu ei tur te hi suwa sak tur ten min phu thin ani khanga khan kan manager te kan ho to lam po khanin she mi alawin an suwa sak mai thin ani anin pha hniam thiam em a khatiang khop khan an ta VIP thiamani customer kha keni chu kan ril ruwa hianin min dor lo ma la ka boilo emo min dor tu tur midang an tam ti ril ru hi kan pu deuh thine moti tur ani a chapau lo thei te kha sum don chona ngai ve ni chu mizo zirla ya khan mana kan zir to a ka share reng chu Mahatma Gandhi a thu soi sum dong te hi kuddo hausa anni ati ni chu chuan ati chiang via win a hriat bok ani parukna chuanin I customer kha share reng tlak memory nu chiaro chu sum seng lova advertisement thatakani social media a milo shout out tia sum sen ngai lovin I customer khan alunga oi chuanin midang kha ashil pung nge yang entirnan an then omte emo an chung te emo thian te po chu chuana nei sin dora nuam lu tuk aron ko mu dona ni chu chuan le tam takin hlok na kha I nei thei mi pakhat kal tangin mi pakhat chuanin hetiang hena soya I customer lung oi berte kha advertisement thaber an ni ati ni sharing tlak kan pek dan kha kong sang ani theya entirnan ngai sakna te free gift chete te emo sharing na te chu ka thona chu han soi le ta thinila birthday lo ma ron leng lut an ni chuan
staff ho te nen hianin kan lo lom sak thin ani kan lo zai saka an thalak te kha screen a te khan an tara share reng tur kha memory kha an lo ti sakani chu chon an fa te emo thian te an ron hroi le tlang pui bok kha thil har sa ni mi alawa ati tu lam tan khan hekna po om chuang lawa mase regular customer siam na kan dor nena in thon zom tu tha tak kha alo ni dei thung si ani chu tianga kan ti kher lo ani po in birthday card an hming chuan nat card te emo anniversary card te po kha an ron lo mani chuanin an hming te kan lo zia sakin kan lo hlan thei boka khatiang te kha idea kan nei mai in karinga chuwangin kan customer te memory a thazong in kan hnu chhia tur ani chu a to ber parian na chuanin customer te hi thinrima chho lo sha ma tha a chan chu soi to angin indoor na chu voi kha chau thleng ani lawa baka thian te melsia te chung te tulai phei chuanin social media te a chhezonga I dor kha le nangma kha an lo campaign vai chuanin a thalo ta ni Bill Gates hian thu toi pakhat thadeu hetiang hi neya chu I customer lung oi lo ber kha I injir na tur thaber ani atini kan customer lung oi lo an om khan kan service a mason ngai na lai kan nei ti kha sian nan mangkeu zo kila in enfianan khan man hlau tur ani chu then kha chu han complain dek dekila an lo por zo ke met ti tur angte khatiang tur ani lawa alo lung oi lo tawiaw ani po in I customer kha ngai dam dil kha angai chong lawa mase ngai thiam kha dil hlau tur ani a kan lo film khor lawani emo kan lo thleng sak le angche ngai thiam kha dil jung jung hlau tur ani chu sumdong thiam te ti dan ani a khang te chu dordang a po an ti dan vek dordang hau po dorla khatiang vek khan an tiang che ti a por dewa complain lo don son kha a chi lawani complain dewa in hial ready ngal ang chi te hi dornon tu man kan chak thin lo poi masa soi to ang deuh khanin share reng tur du om lo kha kan hnu chia thung chuan a fu don lem lawa customer an lung oi lawa milo trim shepani po in kha la personal lutuk lawila ka ti mi ni ve lo ni hi emo sumdong chi ka ni ve lo tingal mai lawin an mut fu lo ni te kha kan tong fu pal te po ni ve theya kan ti pali ni ti a zol do zo ka kan tran khan min fak dei thei emo anin beng dai pha thei boka chu tak chu customer care tha customer care atana poimo chu lo ni ta ni ole khang zong khan ni phot ta se voina kan customer te hi midang bula a thazong le chhezonga min advertise thei tu an ni ti kha shereng taila kan sum do na ming ti tha le ming ti che thei tu chu voina kan customer te hi an ni ti kha shethar le taila customer care ko a hianin sumdong kan ni chuan tran kan lo la le tho do nia le peka kan hmu le tho do nia